Kan channel kan lo lom le fe ka cheu tun chuma chuan movie hmuhnum tak Made in Manhattan ti kha kan runi kep le dona ama sa in kan video ti hmuhnum min ti zong ani chuan like comment le subscribe te khamin han ti sakle zel turin kan so ma cheu hemi te nu fa hi apasalina kalsana changin kumchual yam ve tareng maya anhun ton hi akhir hle mai apasalina chena changin anun hi har sa hle in ni tin mai chuan an dam kho chhuana na tho angai thina na shang shang te po thok ve thinin ma se ma so na chuatan hian a harani afa pa po hian har sat na tam tak tokin zana ti hian chu ko por ei lawa amu ta tham hle maya achang chuan nu hian a ei tur ei lawin afa patan hian chu a ngei thin hialani he mi chia hian na shang shang thokin na chinga lai chu a thok kwala heti chung hian an apartment te takte lo na man le afa pa school fee chu atum phatok chang chang chau ani na ti hi thokrimin theitop chwa ma se a poisa hlo chwa te hi annu fatan chuan a tok zo lawani ber mai thil la chu atau chho char chara in lo man le bil shang shang te chu apung thur thur mai si a ataksa la chuan chaulama pan tial tial bok nen heng tia wang hian ni kha chu atlin talo ni a hria in thil danglam ti chu atum ta ani movie in chan na chuan Christopher hi alo langa ani hi mi ho sa le thei tak ni in Manhattan hotel lian taka khosa ani heta hian hunrei lo te chung chola ron manga Christopher hi politician ni in boy em reng chu ani na wanga ron chol jok hi ani a hetia chol zo hian mayor ni turin a campaign don ani mitam tagril ru ani a an vote te ani nan ti in Christopher hi azin kwal na sa hle a khopui shang shang te chu afang chhuak bok thu chatak tak te soin mi poimo tak tak a mubok china mun shan shana te akal kwal nu a he hotel ro pui taka hian ron thlengin cholmang tur mai ba ka chanchin bumi te ne na in beturin local tel bok hi alo ni heta atlen na hian mitam tagril ru ani aring vetlat mai abe se ange ina thlena changari lote a mi te chuan an soi ta sup sup maya chu hotel a chuan mi hausa le lar taka thleng ti chu an soi du ber ani ngal ta nge ya he thil shi tu reporter te ama support tu te le thil shi chiang chak shim shim chu hotel a chuan tam to hle in he wang hian chu hotel po chu alun pha ta hle nge nge heta hian me che pakhat Marisa Ventura I chu lo langin ani hi he hotel a chhia hlo anga thok pakhat ani a me che tai ma le ri ru thatak ni in ma se awan duai hle maya Marisa I hian fa pa ta ya nei annu fa hian apartment te takte a chuan an ko savi ani kumtam takliam ta a khana pasal chuan chwa sanin hemi hnuah hian a fa pa ta inen chuan annun khu chwa theina nan thei to pin nan thok thina ma se hetia thei to pa chwa chung po hian anma mo angli na tur poisa chu an nei hlei thei chuang lo khop maya an har sa hle ani an har sat em awang hian na shang shang a tho ngai thinin ni khata po na chi shang shang chu a tho kwal te angai thin ani henga na tho zinga pakhat chu hotel a chhia hlo anga tho chu ni in Marisa ini chu boina ina injena hemini berkher la hian hotel a chuan mian tam hle maya hotel a thleng zinga pakhat chu Caroline le ni hi ni in ani hi model lar takani a he hotel a hian chol mang bokin aron veri ani Caroline hi me channel le lar tak ni ma se a che nok em a arum te chu a nok vek maya a thuam no te po chu mun shang shang a dar velin a makeup te chu chhuata chuan a deuh nuaya he mai ba ka a phekok te chu kiltina chuan a vel zul bokani Caroline chuan noka ti ve dewanyang hotel thu nei tu te chu bia in arum ti fai tu turama mo thu a shil taringot maya heta anun thon chau hi Marisa I khalo ni in aron tlen hian Caroline chuan Marisa I chu chevat vat tur le room chu ti fai vat turin a shila hetia ahman mo em na chan chu a thian te chu a room ma so ma du wang hi alo ni a Caroline chuan vin tak takin an khu ma se Marisa I chuan ingtin ma chang lawa ngoi ring in room chu ati faya mun te chu phiat fain he mai ba ka hian a thuam no te po chu a thle fel saka khuma chuan ati fel mol mol mai hetia Marisa ya boy em lai hian a tho pui pakhat Stephanie hi ama pui turin ron kal ve a Stephanie hi mihlim thei tak ni in midang support thiam takani a
Marisa i chu a thei anga pui ve thinin a kom ve mel thin ani hetia Caroline ni thuam hnu te an ti fel pa hian analan ti zia te chu an soi dun mol boka chu mai ba ka Caroline ni in thuam na kor te chu moi hi an ti em a to zia an shi chiang boka a pheikuk te po chu nalan ti ngang mai heng ba ka hian a bek te thleng po chuan moi hi an ti vel veka he kho vela mi ani lawem buti hial tura changkang te an ni hloma hetia an han soi ve lai hian Marisa i poina nun chu ha dam ve song ni in anga ya a ha dam rualin Caroline ni din huna din ve chu a chak hle ani hundanga chuan ta ya Marisa i fa pa chu alo langa ni danga ti chin ang bukin hotel a lobby a chuan alo langa heta hian a chu nu hun tam jok chu mangin a homework te po alo ti ve mai china ani lo po in mi kal ve chu lo thlirin anu na tho to phun chu alo chang ve ngar thin ni kha chu anu nga la hian Christopher kha lo mu fu a assistant te le thla tu te chuan an zui sap ti chu lo mu ve theya ta ya chuan alo be ve ngut maya Christopher chuan thata khian alo be ve mai buka ta ya chuan lo be le tin Christopher chu angai san thu le anu po ina ngai san thu chu a shil ve ta top mai Christopher chuan zaidam taka nui sakhian ama an lo support awangin lom thu chu a shila ta ya chu a ferati em awangin ice cream a phu thu suin pona vali turin a soma ma se ta ya chuan anu phalna lawa chwa chu adu lo thu hian lo changa Christopher ril ru chu a hne hle maya ta ya chu chang le in anu hne na chuan phalna an dil mai tur thu te chu a soi le a heta hian Christopher chuan anu chu khoyang ya ti chu han zo ta ya chuan hlim taka lo changin anu omna chuan a shwai ta ani ti chuan in chunglam chu an pan ta a staff pakha chan puina in Marisa i duty na room chu an hu theya heti lai hian Caroline ni room a chuan Marisa i le Stephanie i te chu an room ti fel lai chu an lo chhun zum meka a thuam hnu an ti fel hun ber na tur an thli lai chuan Stephanie i chuan a thuam hnu nal tak hi arun la chhuaka heta thum nurun lak chwa hi korvar ni in an han in tak zela chuan Stephanie hian Marisa i chu haturin a shil tatlata hetia ati na chan po hi in ti hlimnan mai ni in a soya atira chuan Marisa i hian a du lawa ma se Stephanie i chuan a in mi arin thu te a shil molmola hi ba ka hian hun rei lo te hak chin te chu a puina a lo thu a soya midang tu ma an chuang lawa te ti in a thlem vela ti chuan Marisa i chuan a pum ta a man mo takin a in thlak da zung mai alo hatok che ale ngala midang dai ni o minalang kumrei tak nuwa Marisa i chuan ani ngai lo angina in hu a ama a in rin tok na sa takarun chuak ngala mel tha po a in ti hle ani a thla dar thlang lo lang chu anui hiala heti lai tak hian Christopher ale ta ye te chu ruma chuan anun lu thut mai ta ye chuan Christopher chu anu mu tir lo chak to hle maya hi wang hian room kong ka po ki klawin anun lu tuk maya Marisa i chu arun lang hlol mai Marisa i chu Caroline ni thuam hnu ha khan alo si a in me phian bok le ngala Christopher po chuan ti ngai na shilowina me ngoi reng mai chong ngai na po a shilo hialani a in china ti awang chuan Christopher hian Caroline le ni model lar takan ti kha emo ati hiala taila chuan nu bula lim takin ava pheya Christopher hne na chuan Stephanie khan Caroline angin alo soi vele me a Marisa i po chuan engma soi tur po chu shilawa afa pa chu ti za emo a na chu hlau adu si lo hi wang hian lim chu chan chhun zom vele tamai ani Christopher na minga hanzo chuan soimai chu harsa ati ve a ma se anuwa chuan zoi sapin Caroline ti in a chang ta ani Christopher chu anui saka Caroline tak taka ngai me ani ti chuan ta ele Marisa i te chu ice cream ei turin a som ta a Marisa i rilrupu dan tur po shilo chuan hlau thong takin a ove ta topani thil thleng chu a oi lo zo ka mi hausa le mel tha Christopher chuan puimo ni a han shiringo chu alom hle maya ti chuan en zawai chuan hotel chu an chwa san ta a Marisa i te nu fa chu in kain heti la hian Christopher chuan ice cream chu a ei tur avaleya Marisa i po chuan puimo ni a ingai na ani ve hialani
Ani na tak zo hotel a chia hlu ang le. Afa mi thai pui ang ni lawin. Mi hausa le thei be se na sang tak ne angin a lang ve tlat mai. Lima chang ti chu in she chiang viau ma se. Christopher chu an har thei ngang lawa. Christopher la chu Marisa izuna awai le der to mai si. Marisa izai dam na le thlom na chuan an hi hle hi alo ni a. Marisa ya chuan thil engemaw dang lambi tak omina shitlata. Mi hausa le thei tak tak tin. An nei lo chu anei ni in angai tlatani. Christopher chuan hetia an chua pa hian a ui chu a hruai ve a. A ui chu ta ya khana kaya. A infiam pui boka. Hetia a fapa hlim taka hmu ringot po hian. Marisa irilu chu ati hadam khop maya. Hun rei taka ta anei to lo. Hadam na chu anei ni in angai ta hialani. Marisa ipo hian Christopher chu alo mel du ve dewa. Azai dam na achang ringot po hian. Mi hausa dang angani ilo zia asinghal theyani. Christopher ni na chuan a fapa. Alo biak dan ve la lom thu te asoi mulmula. He thua sui hian Christopher chuan nui suka. Marisa i chung chuan ni hle mai. Ma se Marisa i ming tak tak chu. Caroline ani lo di reng ala shilawa. Marisa i chu model hausa le. Nal tak Caroline ni tura alangai char charani. Christopher chuan me che fel le zaidam takani thu te chu soin. Adu zong takani thu te chu asoi tamaya. He thua sia thian Marisa i chuan. Aril ru in puya ti hle maya. Do choi chun zo ma du to lo bok nen. Atop nan Christopher chu lom thu shilin. Afa pa nen chuan Christopher chu an kal santa ani. Christopher chu ading renga. Chutia anin kom laklo emo ti laya. Akal da thut chu makati deuh boka. Engwange niang ti na ngai to ana sa hle ani. Ti chuan man mo takin hotel chu apan le a. Hotel manager chu akol ngala. Ani hne na hian phur takin. Caroline angai na thu chu ashil ta mulmul maya. Zanria kil puya so ma du thu te chu ashil ngal boka. Hotel manager po chuan makati hle maya. Ma se an khwal cha. Christopher an chu tiang ta karilu hne du ani chu sia thiam puin. A thei top chwa puya tum ta ani. Ti chuan man mo takin Caroline ruma chuan. Christopher ani na zanria bik. Kil tura som na lekha chu a handa tira. Caroline tak tak chu ruma TV anin. A chian tin an lo umai maya. Chu lekha chung changa sia chuan makati hle mai. A ming chu midangin an mang ti reng a sia si lo. Lekha chu a han chiara. Christopher Marshalla. Politics lama miro pui takin. Zanria kil tura som ti a sia chuan a hlim hle maya. Makati in. Ma se hemi phena hian a phur viau bok. A hui cham ngal viau maya. Christopher chuan hotel chung. Khoya emo a hmu anga. Azuna wai ngala ni a ring ve topani. Ti chuan chu mi hnuah chuan man mo takin. In siam tur chuan a inbua sai ta ngala. A thuam hnu cha ber te chu ha ka tumani. Heti la hian Christopher a khan. Restaurant lama a siat Caroline chu alo ngak ring maya. Ami siat chu ka diklau ti la a sheder lau mai. Ma se a room kong ka an lau kik chuan a hun saka. Caroline tak tak a ron lu chu Christopher chuan makati kher mai. Caroline chu a ende uvang vanga. Thil dik tok lau a thleng ti chu a she thiam maya. Ama a mei che mu kha. Ani lau ti a she chiang bok si a. A buai ta hle mai. Buai zuala lau vangin Christopher chuan. Ama a kum zo ka ni lau thu Caroline chu a shil ta top maya. Ma se Caroline chuan a chen su bo chia ta tum bik lau. Ama chau chu hotela Caroline ming po om chuna ni thu te chu han shila. A ming ang Caroline le ni ti phei chu. Midang an la uzia te chu a soi bok. Christopher ru chu a buai hle maya. In thil tak nge thleng ti chu a she bik bok si lau. Chu mi zan chuan security te le. Hotel staff te chu mun tin zong turin a shil ta top maya. Ma se he ti la hian Marisa i chu. A na ti a zo to awangin an in lama lau ho to a. Chutia Marisa i an hmu mai lau awang chuan. Christopher a po chu a ril rua ha hle maya. A na pa ngai thok le chan turin hotel chu a chwa san le ta ani. A tu ka lau ni chuan kara an chuan la in. Christopher a chuan Marisa i kha hmu fu hlau mai. A fapa chu khula ya chuan a lau kaya. Chutia hmu ve le chuan Christopher a chuan. Man hmu takin kar chu a din tira. Marisa i chu a vapan ngal vata. Christopher a chuan a hma zana. A liam hnuwa an zun na sadzia te chu a han shil ngal mulmula. Marisa i chu a lau zak dewa. A zam hle bok.
Tichuan Christopher a hne na chuan hotel a hna ban san to thu te le mun danga hna a tho to thu te chu a hrila. Christopher a chuan Marissa I chan le chu a hlau hle maya. Charity chuan lama chu ei khom na a chuan a som ve ta to pani. Kal ngei se a du thu te po chu Christopher a hian shilin. Marissa I po chuan a lo pom ve mai bok. Zan a lo ni chuan hotel a hola chuan mi puyan lo khat thap to a. Rimoi moi tak tak te. Lima nui thom te le. Eng moi chitin chu a eng chuai chuaya. Christopher chu su tha in. Ana zai zai khop maya. Marissa I chu a run lu ta. Mi puiten an han mu chuan an endu hlom hle mai. Annalin na thuam te chu a simple hle maya. Christopher chu a ma ang bok khan. Trong po trong thalei thei lawin a le ta a. Marissa I that na chuan ti a lo chawani. Ma se he ta hian mi zong zong chu an lom bik hau lo. Caroline Marissa I na minga ho sak po kha he event ta hian a lo tel ve a. Marissa I mu ve le dan de chu dang lam ngal ve ka. Marissa I chu va panin zo na khir tak tak te han zo ta. Christopher chu engting ya sha ti te le an lo in mu to empty te chu han zo ve la ni. Caroline hian midang hu a. Ati ming chia ang ti chu Marissa I hian a hlau ve khop maya. Hei wang hian a zo na te po chu chang thadu vak bik lawin. Pa ngai taka chu atum ve sham boka. A zo na te po chu toi te in a chang ani. Ma se Caroline po hi a lo fing ve thau maya. Tlom chu adu bik hau lo. Marissa I chu a ma in a mu to tla ta shiat na ani thu te chu a han suya. A han ngai to deu hnuwa chuan. A mu to ngei thu te le. A thuam hnu te po a thle fel thu te. A room te po a ti fai to thu te chu a soi ta a. He thua shiat hian Marissa I chu a inthiar filim ngal maka. A in thup na chu mi in an shia ang ti chu a hlau ta hle mai. He mai ba ka hian Christopher a chuan. A hna tak tak chu a shia anga a ring lawang ti chu a hlau hle ani. Ma se Christopher a chuan. Marissa I chu a zui lui ve tatlat mai. In tin tin mo Christopher a te ina chuan in zui ho in. Hun chu an mang ta ani. Marissa I chuan a dot soi chuan. Lan chua hun a nei don ti shima se. Hun rei lo te po meeting ai sa ni chu a lo du ve em maya. Atu ka Marissa I chuan. Christopher a te in chu a chua sana tuma. A room a changa chuak chu Caroline khan a lo mu a. A thin chu a rim hle mai. Chu mai ba ka a thik ngal boka. Ti chuan phubalak chu tum ve ta ani. A hotel thlen na manager chu callin. Hei ba ka hian Christopher chu a call boka. An hne na chuan Marissa I lem chan dan ve chu a shil ta vek ani. He thu hi hotel chunga chuan a thang chak hle maya. Hotel a thok te chu an lung oi lo hlum em bok. A tho pui te chuan pui an ti pui hle maya. Ui po an ui pui viawa. Ma se management lam chuan an ban ta thawa. Hetia an ban na chan chu. Hotel a thok te dana bo chiat wang ani ber. Ti chuan Marissa I chu hotel a chang chuan a chuak ta a. Ma se hetia chua la hian Christopher khan ron zuin. Marissa I hne na chuan engwanga do soingi ani ti te han zo ta. Ma se Marissa I hian chan dan tu chu a shimai lawa. Ngai dam te chu a han dil ta topa. Aril lu ti hnuwa chu a tumani lo thu te chu soin. Christopher a po chu mang tha ti na kal san ta maya. Christopher a hi milar lo ni bok nen. An san jin chu media lama adar chak hle maya. Reporter te chuan thil tam tak soin. San jin bulama po chia hlo in. Mayor candidate a bum ti zong te hialin thil a thang ta a. Heng te wang hian Christopher a po hi lung oi lo hle mai. Za thlak te po ati a. Hei wang hian hnalama in sorbinga. Marissa I chu theng hila tum ta ani. He ti la hian Marissa I ro chuan har sat na shang shang a to ka. Nadang a zung na sa hle a. A fapani na anin enkol na tu chu tho chwa tum ve hle ani. Hun enge mu chen a zon hnu a. Marissa I chuan nadang chu a hmu ta a. Hotel lian tak danga hian chia hlo ang thawin a thok le ta ani. Nun chu akal le ta mula. Athil ton te chu du lo hle ma se. Alangai tua chuak fau maya. Tlai kha chu Christopher le a chian te chu. Marissa I thona hotel a khan an tling le a. Heta hian Christopher a chuan ta ya. Marissa I fapa kha mule tatlat mai. Ati da ngai bokin an nuwa lo nga khi alo ni a. Christopher a chuan vapan hna in. Afa bia a. Ta ya po chuan alo la thei ngil bik lawa. Christopher a hne na chuan. Anu chu an omna hotel a tho thu te chu a shil ta a.
he thua hriat hian a tira Christopher chu a ril rua buai dewa thil tam taka lo thleng to bawk nen a tim dewa ni ma se ta yan poi soi lo taka thua hril chuan a hne ta dewa ta ya chuan nu chu chanin anu chuan do soi chu atum shim shim lo thu te chu a soya a hlo wang ni a soin he thila ti awang hian poi ti thu te chu a hril boka he thua soi hian Christopher a ril ru chu hne ngalin hun khoral tam loin hotel chunga Marisa I chu awazung ta ngala Marisa I chu awa hmuta nge ya hetia a hmu hian Marisa I chuan makalo ti hle mai ma se engma a soi ma in Christopher a chu abula avakalin avakwa ngala adin huna hria thiam lo wangin ngaidam te chu adila a ngaidam thu a soi ngal bawk ani ti chuan midang zung zung omla in Christopher a chuan thu a puang ta a Marisa I chu anupui turin som tamaya Marisa I chuan makati hle maya lomna mi tui tla chungin a pom thu chu a soi ta ani an bulami lo zung zung te chu an lo lom ve hle maya an au chel chul mai anin kara in hmangai na chu mi tin chuan an lo hria a reporter ho point heta anin hmuna hi an lo cover ve le a ma se he mi chuma hi chuan ngai dam na le mangai na dik tak an lan tir ta ani kumalo liam le chuan Christopher a chu in thlanna a chuan lo tlingin mayor a lo ni to a politics lama po a hma ang bokin a che tha chawani Marisa I poina ma pualin hotel a lo honga manager ni in he hi a hma a be se ma se ati the a in rin si lo kha ani ti chuan an pahnih chu hlim taka omin movie chu a top ta ani